Zan riate ani kham chuan pusuak chunga chuan ramte te u nau chu ase rual om khom na lama chuan kalpuin ase pui rai lai paruk chu a ko hua chu ti lai chuan lalpa chuan ramte chu kowin lokal lokte aron tia ramte chu lalpa bula chuan awa pheya lalpa chuan alo hril rusu sura ramte po abu muta a phele ngal nal nala pusuak chunga po chu alo ni vur mai in se chudom tur chu kok rule a hantia zo pui khuwa hi kotheng thonuam tak mishing le rante po hian an ngei em mai ram ania rante po hi an mum kung vek mai ni lian sa chuan se pui rai ho chu an mel wanga ano voi khat nei na tur pai mek chu an ko ka ramte chuan an lalpa hril ruk ang ngei mai chuan pusuak chunga se pui chi tha a changa no pani hring thin ngei mai a chang rang chu an kok ve tawa maya mizo nun hlui pasal tha ziak tu ma wala khiang te bung ni na khuang choi thla aron her chuak chowa ramte te u nau po zol bu kai rual ani ve thuak to a pusuak chunga sial an ven sak thina wangin thian po pathum lai an nei bel ve to ni an lalpa tu pa sang thanga le pusuak chunga tarlam fa tlan thanga te pusuak chunga farnu fa lian te tenen sial chu an ve ho thina ni thian an nei ta chu an farnu tlei puin nuam halo ti in alo hlim em mai ni lo lam na chul hom to lo boka ani tin na chu 7 ani to mai kha ade chau chuan an se chudam chuan nawashin nai to an rina wangin an ngor zual leya tu khat chu an set la tir tura an khal chuak chu khodai an thlen chuan tu ma an kal du ta reng lo maya mak an ti em maya ramte chuan lian sang kapa va ko te khai atia lian sang chu atlang tangala relo te nuwa pubaya le lian sang chu an lo lang ve le hala pubaya chuan anar an len vuta e hiu sapui a nai ni hi ran hian mihring ain an hriat na a tha an tlangam lo ni hi konge fateu film khur takin min ron zuila kan khoran rual tawim tir tu chu in chak char ha lo tiang o antia sakei nu chu an mel buta an chui zui ngala an ni ho po chuan thom dim takin an lo zui ve ngala pubaya chu a pasal thani na zia ron chuakin na thel kara chuan rimang lo chuan akal zunga a fa te ho chuan ati da nang chuan thom nei lovin ara nu cha rap chuan an pen ve thau mai boka rol thar rual ni tinin ziran ni boka an pa ber po chuan mak ati jok le ni an se thla na mun som tung mual an chui thlen chuan sapuya nai ti hriat tak mai hian bo ruak chu awap chur main arim athang hur mai le hala phul mun topa di mun atang chuan an nu chui nge mai chuan an nu chui du lo ani ti lan tir na ni om fashan hian aron rum khum ta hum maya pubaya chuan fateu eng angalian le rapo ni se kan nau pan lai kan in fiam dan angin o niang azang ru kalau kap tlia kanga amaya in mananga in chai don nia kalau ve tlatang cheu law mi asuang cheu alo tia di mun chu han ba hual pheita a sakei po chuan alo mu ti hriat tak hian amei chu alo vai vut maya akal kol chen mai boka an hual ngai zela chempui an hum farlom boka ramte chu dimun ngai ber zona chuan ading ta chat mai sapui chuan ronjon chu tum ni om tak mai hian abok niam ta suaya pubaya chuan ramte film kur ro alo ti chi chu sakei chu dimun atang chuan aron zuang dok ngal zok maya silai apuak ngal thoi maya ramte po sakei ronjon rual chi chuan amhalama adok chuak ve ngal zoka sakei nuya chuan tleng pheya pubaya chuan ramte cherang lutuk chu mak pitaka en zok pa chuan
asilai mu chu an so lut le zota ramte chuan abula sakei ron tla nok mai meya chuan a vuan ngal chata an pot rak thot maya sakei chu ron le hoin ramte nen chuan in mil taran mai le chu sapui chu a khup ta zul maya ngur po angur ngam tami lo mai ni ramte chuan kha le ti pa in lian sa le lian te ten kara chuan an the leng phei nga lop maya lian sa chuan amaya lo la in an pot huk ve thot maya lal tu pa sang thanga chuan ka chai ve chak ti le a malama tang chuan ron zuan chua arwala pu ba ya chuan sang thang a malama tang ni lovin aron ti thot maya sakei chuan a maron zuang phei chu ramte ni lo ti a hriani nge turani sakei chuan sang thanga ben tum chuan a ke ma chu a lo vai chuak ve boka chu ti rual che chuan sakei mai won tu lian sa chu kan thanga le lian te chuan an va pui vata nu lama an nuk tola sang thanga chu sakei chuan a beng man lo chawani chu ti rual chuan ramte a ron dok chuak phei zoka a chem pu hnung lam chuan sakei ke malam chu a lo kho ring hal pop mai pu ba ya chuan mu nom ti takin a lo thlir renga sang thanga po chuan amaya chuan an pot ve a sakei in her tuma piang in an pot huk zel mai sia chu tia nuam ti tak maya ke pui in fiam nan lo man lai chuan tupa sakei me chei ngam ka lo nei ni mo ka thla te zinga pasal tha an lo ve ni nge mai hi tia thom lo chuan lam chu an hoi ngal thapa tuk dangang lo takin zo pui khuwa chu an ran rual sial le vok thleng mai chuan dai lamat la chuak du mi lo hian sapuya nai ti an the thiam hala upa ho chu lalina lut khomin tlangau pa chuan zo pui kho pasal tha le walu pa te ko khom halin sapui nu chui ngal chu an rel ta an khowal rual pasal tha te le walu pa khama ho chuan kot chua an ba thlenga sapui nu chu hanan chui tana nu chui anan chan chu makhal tu anam ti chu an mu thiam ngala lal in lama ve thung chuan lal pa chu angoi runa sang thang ti in an au chuaka chang tu nam lo ti hriat chuan an setla an la ron ho lo ti a re chuak ngala chu ti rual chuan banglai a silai da lai phir ngei mai chu an pot doka lalina tang chu na chuak zui ngala upa ho po chon manin lama an ral thum tha na chuakin kot chua lam chu an pan ngal sup maya kot chua an thlen chuan an se thla na mun son tlung mo la tang chuan silai puak ri dur mai chu an thre zui ngala man mo takin son tlung mo lam pan chuan an tlan phei ngal rum maya atupaina sakei mai a chei lai chu awa hu man chi ani walu pa khama chuan ehe lalpa zo pui khuwa hian bung thar kan kai do ne pasal tha sakei mai a chei ngam pangai khuain kan nei bele alo tia pubaya chuan lalpa ilalna ti ro pui nan le i khuwa alo ro pui zol zel nan anuk han chat ro le alo tia kan pi le pu te hun la ya lal meu sapui that thei khuwa hi chu khona mai lo le run mai ngam lo khuwa an thang hial thina ni lalpa lal sang le chu loma wang chuan aron nui chuak suka atupa sang thanga chuan apu yu pomin pon savom asa hlum kha chempui ngatin on yang kein amaya ka lo vuanang ilo sat don nia aron tia lalpa chuan ni ele kan pu tuin yan bayang miang alo tia sang thanga chuan sakei meya chuan avamana chutia nen thap lai chuan amaya man mai chu du tok lovin abop pahnia chuan an man saka chuti lai chuan ramte te po chuan lo pui ve a sang thanga chuan a thei to pa sang chuan sakei ke chu an choi kanga sakei du lam chu leya chuan an nor beta lalpa chuan sakei an chuk sa bur mai le chu sa sang tan po tor zo rual ani talo a sakei sa hlum chu an rap ang ren rona lado an cham zui ngal wanga ke chue ka sen te ta sa le do ra la zo pui khuwa kamuan puye piel ra la ka wi chawa change anti wang
vanga asilai chu an kap puak dur maya midang lom ve te pon tlang an lo tir ngal dum maya a zona tur lang an siam zui ngala lang an siam zo chuan an lalpa ho chuan an zon hong ta a pot chua an thlen chuan zo pui khua mi zong deuh tho chuan an lo muaka silai an ka puak dura ri thei zong nen lal mul lama chuan anin oi chho ta vut mai ni an lal meu kuta sa pui zal ta chu zo pui kho chuwa chuan para chuang vut hialani lal tola chun sakei chu an han ui thut tir vung maya lalpa chuan lukatlang sanga chuan an ding pom a maya hei tuk chuan ei hala hun lo deuh boka voina sakei lu hi kan ai nga lang ka khodai ngul ho le valu pa ho khan ka se chal ki khe to nge mai kha an man ro le an ting hala lal khon bol te po chuan an vok pa te le se patuai te lo do ve in khopum chuan roi che tur chuan an pheta sung mai ani tuk chuan ei kham nu chuan mitit mai chu an thom no thaber nen lal mola chuan an chuak ta supa naw pang hola chuan se phing pe tin an lon dur to a khomi pui an kim ta mo tia chuan lal chu ronding chuakin zo pui khuwa kan kai tang hian sa le ra laka kan him zela leido nei lovin hei chen hi kan khosa ho ta a khoi lung rual tak kan ni chan hi in lal kan i wang ani lowa kau pa te ho ro rel thiam wang te kan khotlang wal te le walu pa te in pek na wang te le tlom moi na wang ani ti hi ka soi lo thei lowani mi chia le mi chain kar po soi sel tur om lovin kan wang khua hetia kan leng za tlang hi alo van nuam em a han tia mi pui ho chuan kutan lo beng dura lalpa dam reng ro se an lo ti rual dual boka lalpa lal sang le na chuan kut a han phara an ngoi le ta thap maya voina kan hlim na hi ron chim ve thei lo dam lo le tar chak lo deu an omem a han tia mi pui chu an ngoi thapa dam lo kal chuak thei lo kan om lo chu avan lo om em kan nu le pa te kha lukatlang sang lo thu chho turin ka som chewani tuna ron chho ru le a han tia zo pui khua pitar le putar ho chuan makti in an hoi ka ho mai hloma tuma che chona chang hria po anom lawani chumi rual chuan upamin pusuak chunga chu aron ding chuaka khatilaya kanula chuan vo te khan kan khotana an that lai hun lo mang zo to kan pi le pu te kha ron kai chuak ru le aron tia zo pui khonula mel tha dar limite chian ho chuan anan fang kuala lal lu ko puya chuan tar le upalam deuh te chu an kai lu ta cheu maya lal nu chuan pon pui lo pha sakin thut mun nuam taka chuan alo thut tir lama pitar le putar ho chuan chu tiang du sakna an han dong chu loma wangin an hnuk aul thei hian mai ni an mit tui nam an lo shumol lom mai ni lalpa chu ronding chuakin voina hetia hlim taka kanom theina chan chu pubaya ania ani hi hetilai kabula hian lo chhote se ti in an kowa pubaya chu an han zong kuala alo om hau lo maya bimoi chuan lalpa harlama om haron tia lalpa chuan tlau pa namin vako te khai a han tia tlau pa po chu a tho ngal thara akal zui ngala lalpa chuan pubaya tin zo pui khua hian kan hriat dan ani maya he khua lo lu ma hi chuan dizol khua pasal tha lusari khai to pasal tha za hlirani ti shalo intam hle in karingani ako nga bai na chan po hi poi ralin a khela an ka sak wang ani an tia chumian hriat rol chon mi pui chu an thom huka chuti lai chuan tlang pa le pubaya po chu an ron lang chun jom ve hala pubaya chu aron su phei lo mai boka lalpa chuan lo hui vatin abula chuan an din tir ta a voin hian puza hlira hi no pui ka hlan du ni atia pubaya chuan tim deuh mai hian alo meng zaw ko ka e khai lalpa ke ve te jong no pui dom tlak kan lo ve
kan tlangwa tlawng ngai le min pe te tan khan khek zok te khai alo tia lalpa chu ni lo ve a nang luka dong tla anom bik hleilong e kha le ti pa chuan a seleki tliang thazet mai le kol moi tak mai a kuang mai pa ta zupui engkuk mai chu a hlan ta a pubaya chuan an tem leka zopui lalpa zu nge nge avan thum tha em kadam chu ngin he kan khua zopui le a chunga cheng te tan dai gul rin tlak kan i zelang ti in an cham zui nga la nal le hu pa ho chuan pubaya chu lalin lama chuan an kai lut zui nga la chumi nu re lo te a chuan lalin kongka chu ronin hongin mei che pahnih thing phur tur ni om tak khi an lo chuak zui nga la mei che pakhat zok chuan oi lal chian khoi mo la nge kan phur don aron tia mi pui chu an nui ngal dur mai mei che mon ti chu an kho fiam thu thiam du kima ani tian seng nga la a chian nu chuan chian nu tai tomual ma ni lal dari sakhi thang ona huna khan kan phur mai don em ni aron tia mi pui chu an nui le dur mai chu ti rual chuan nula dar di mi te chian ho chu lo che tuarin anin chung dot hloma mi pui ti him zual pha hle ani dar di mi te chian ho thing phur hi tai to ra tla an huwa an char chu zo pui kho thir deng puru ma sakhi thanga an ok hlap maya a khuwa hian an lo nui pui na sa to hle ni lal mola ding mi pani te chuan sakei om na bul an thlen chuan oi lal thian hei ente hei eng sa nge ni a chial moi em mai leng hal i thatang miang a han tia a thian nu chuan saku niang a lo tia mi pui chu an nui le ngal lo maya an pani chuan an em an da an chem chu kengin an va hlaya amaya te a chala te le apuma te chuan an va khonga an tlan chele thina chu tia re tok fa an chai nu chuan an nor tlua an em an la a lalina chuan an lu zui le nga la man lai pi le pu de khan sakei an tha a an ai rengin hetia mei chia tha tir na lem chan hi an tinge ngei thina ni a chan chu sakei an tha thian te khan haram noi changin an thian pa chu ron thlir ve reng hian an ringa sakei dang thin rim an khua ron be ron chiam an hlo wangin mei chia an tha tir thina ni chutia an ti chuan sakei dang ron thlir te po khan an thian pa mei chia po ngam lo chu phubalak sak tlaka an ngai lo ni in an ring thina ni lallina tang chuan dar khua ron tu vu ta lura dar mangri in ron chonin lalle upa te chu pasal tha thum fam kimin anin thuama alon zui chuak nga la an hnunga an khowal rol le pasal tha ten ron zuin lal mola chon sakei chu an han lam hol tamum maya an lam zo meu chuan lal chu leikatlang sa ron dingin tula hian zo pui khotan rol thar wala chenin sa le ral ma katlan chelawang ti zongin sakei lu hi in sak donia an tia mi pui chu an ringal huka chu mi nu chuan walu pa khama chu sakei bula chuan an kal hnaya chem pui khom manga siam ngei mai chu kengin kei zo pui walu pa khama hi ka thok thei chung chu zo pui khotan ka ding rengaunga a han tia sakei luwa chuan an sat bur maya a khom ma chem chu an da nga la tlangwal rolin ron chun zom ve ngalin an sat clear lama chu mi nuwa chu rol thar rolin an chun zom ve le nga la chu mi nia sakei lu sat ngam zo pui khua in za som nga bor in chala chuan mi zani chuang zet sat ngam an lo nei reng mai ni lal le upa te po lo ma wangin an khivar var mai walu pa khama chuan lal hena chuan thu soi an dil ve a lal pa po chuan lo phal sakin aron ding chuaka voin hian kan rol thar te zinga sakei nung lai amaya chei ngam kan nei ni an tia soi chun zom lein an hming ka kowanga ka ko piang te hetilai hian lo chuak sela an tia ama sabera chuan lalpa tu pa sang thanga lo chuak ro se atia sang thanga chu lo chuak nga la abula chuan an din tira kan khon bol pamin pusuak chunga fapa tlan thanga le lian te lo chuak le ula an tia an nei pani po chu
valu pa bula chuan an phei ve nga la pu ba fa te ramte le lian sa lo chuak bok ro se a han tia an ni pani po chu valu pa kia ga chuan an phei ve nga la valu pa chu tong chun zomin heng rol thar rol hian tuna kan sakei du ai me nung lai ngei mai hi a meya manin an nuk huk tuar mai ni a han tia mi puilam chuan kut an beng lua valu pa chuan soi chun zom lein voin tlai chang hian zol buk an kai ma thing noi fom anol toang ti in an puang zui nga la mi pui chuan alom nan kut an lo beng le dura ti chuan chu mini chu hlim takin hun an wanga tlai lama chuan tlai le puar takin ruai an che ta dur mai ni samul pha thla haron thlen meu chuan zo pui khua chung tin mai chu an bu seng turin ma khuanan an fawa chu thir leng pa pu ma chuan cher hriam tirin an lu chuak sek to hloma zo pui khua chuan an ti ber chu eng tik nge seng chanang in bu enge an ti chu an kholai ti tu leng berani ani la taka kum tluana an thora seng hun alo ni to boka chung tin an hlimin an phur em vek mai ni bu seng halo hun chuan ramte te pa fa po lo lama bu seng turin an riat chila he mi hun rem chang hi an lal pa le upa ten an nu le pa te tan rem chang an ruat sak kha ti hlotlin sak tumin an phur em mai ni lo lama an pa fathumin an riaka tleipui le an u langin ron kal thin thunga kumin an bu zai hun a fuwa naupang pual chang per den zan nei an rota zo pui kho naupang ho po an phur na se em mai ni chang per den zan a thlen ma chu tinin bu zai thluk zo vek tum chuan an chang em hlom veka chang per den hi naupang pual in ti hlim na hun ania bu an zai hun lai thla abiala ar kai den zan nen ai nan fu hian an mang thina ni bu an zai hlim kha an khong hala chu an a khoa zana lal tuala lal nu le khon bolu panu puiten an kan puwa sak thina chu sumin an deng per le a an thap faya an ei thina nau pangten tuian ti in he hun hi man lai chuan nau pangin nuam an ti zan ber an nge ni chang per den ni tur harun her chuaka he mini an bu zai chu ramte te unaw chu zai chang ang takalang si hian anu le paina chu laman zai zo om tok vel zuaruran chung chuan an bung chara cho an fak beu chuan an dung zat che chu an zuwa ta he mi zan hi lal le upa hawin an nu le pa te thlamari adun tir tura an lo rel hun kha ani reng boka ramte te unaw hi lal le upa te hian ti puin an nu le pa te hi sui zom pui an lo rela an ni unaw poin an lo du ve kha nia he mi hun hi an ruat ta kha ni chu fak kham chuan naw pang ho chu ho turin an kuk chu to hloma ramte chuan kanu kan ho ve do na nia ti hian lo bunguna in zo man lo le nak tuk lama kan chun zom don nia in zo man lo poina ron ho hangai lawang in riak mai don nia atia tleipui chuan apa anu khalo dot viau ro alo ha lu tu nge an ti zuya an unaw chuan an ho zui nga la zo pui khonaw pang ho chu in aw chong diatin an chang per den tur chu anak ho far hloma khuan thlen chuan lalmola chuak khomin lalnu chuan em alo doa an bu hon chu an chung khom rui maya rol thara lian zual le tlei rol lian zual ho chuan in hnai deuh mi sum le suk an ho khom hloma chu mi zan chang per den zan tan chuan an in pe da thlap mai le chu min hu chuan zan ri ei tur chuan an ho da ta sang sanga lo lama ve thung chuan pu ba ya chuan bu zai mol pa in hei lian sanga du kan fa ta hian in sui fin hi an du le chak berania tuna kanom dana hian in sui fin kan ni tholom ka ti pon tleipui ber hian nu le pa te in khatari adun lo chu ka he thiam lo atireng mai boxia om thiam har tak zetani a han tia bimoi chu an ngoi wanga aron khu chuak khara
ani khop mai ramte pa heng tur wang hini mo kan hnung deuh khan kamang lama lian sanga pa hi kalo hmuwa kan fa te ta na iti sakna sat dan te min thrilin panei lo an ni ti hriat mi alowa yen kol dan te hi lim takin alo soya tleipui phei chuan tun thleng hian apa tak takemo ati tlat cheni an tia ramte nu poin ramte nu nei lo ti hriat mi alowa en kol hi lom thu mi lo hril sak ro ti in lian sanga pa chuan min lo hrilani keini po pial rala kan panin lim takin kan amang hian in thlathung le in thiam lo na nei mi alovin omdun ro min lo tiesin atia pu ba ya chuan chu awamak om ve chu mi tum chu bu zai hun ma deuh cho me la pa kan kaldun ma zan kha ani em lo mo alo tia pi moi po chuan ni e khami zan ngei khani alo tia pu ba ya chuan awamak vele keipo khami zan khan ramte nu kalo hmuwa ramte pa hlim hi phu ni hlim takin om toro min lo tiringot mai sin alo ti veya in po taka ti dun bor chungin bu chu an zai zela karlova an zai zo thuaya thlam an han thlen chho chuan pimoi chuan zan ri tur chu an buat sai ngal zunga pubaya thung chuan pimoi chevel chu faduat en chim lo thlir tak hian alo thlir toka pimoi ron hoilet chu an mit chu in tongin an in thlir tlok maya pimoi chu har chuak thutin sentra tan chung chuan oi ramte pa katlei ro thale ringot alom tiro ti pa chuan aron ding chuak chu la thoka hian min ol lutuka kom awana them thum ve ti pa an pen chuak tur chu chem thei an pala o ti le atlu tur chu pu bai chuan alo pom fata thlam chuata chuan an let dun hlol maya pimoi chuan ramte pa chu abo betarang mai le zo pui kholama ve thung chuan no pang polin ti hlim na hun chang per den zang zet chu thim hlima tangin no pang hlim thomina khat ti la asual om lo ve zan lal nu chona moina ron chua turin kho chak tila tang chuan aron lang ta du tu ta rol thar rol chuan om tual mai chema chuan darbel lian to ka chuan bu hum chu an chok puak chak ta ke rol chuan suma chuan lo deng per choka lal nu le khon bol panu pui te chuan lo tha fa in an phu so maya an du tok chang per an den nga nu chuan pon to dan chi sang chuan lal mu la chuan an ri teng tung maya lal nu chuan nau pang ho chu ko khomin chang per chu ai thei to thu an thila chang per an han ei zo chu rol thar ho hun an nga chu alo thleng ta he hun chang per den zan hian nau pang hoi sen le khoin ha na tur alo lan chua thin ni walu pa khama chu ronding chuakin mani kan lalpa sapui tha lu sat zong kha lo chuak ru le aron tia mi samthum rual zet aron pen chuaka heile kumpui sul alo vele meu chuan zol bu kai rual ini to dona lakin lo kan zo pui khuwa ti moya zo pui veng him tu tur le kan kul pui tur tein nia in ma din po azam rum mai ka ti zo pui khot le rol dom takin an lo thlir don chewani lakina an lom pa tur an lo thlang don chewani a han tia tle rol ho chu an lo che ngal hak maya rol thar rol ho an thum hal lu thunga apol te in chena zanina kan thil ti tur chu kan chun zom don ani a han tia chian in kop khom te chuan an han ding sang loma lom khat lai chuan thom ron ri hak hi awma lal tu pa sang thanga chu awa pheya rol thar pakhat pa pu hi aron kai pheya ani chu alo men pur maya a chian ten an pola an lo tel ve du lo hi lo nia ramte chuan lo ko in pa pui kan bula lo om la kan chian ai chang dai don ni o ti in an lo so ba pa pui chuan o ne len chi o ka du le chak beralom alo tia bidang ho chu an nui hama walu pa khama chuan thum han vora ramte te chian ho chu akal hnung ber tur an lo nia an kal dan tur chu walu pa khama chuan aron soya zo pui kho thlan mol lama in kalanga chumi kaltlangam chuan ram hoi liam kona in phei lela chuta tangin zo kham pui bung kan ra lami so
so mi noi thing thunung da ngam chu thing noi form zol buk in kai ma chu in o langa a han tia zo kham pui bung hi zo puyan kai tum hian ara wang lai nia hetia an ral thlir hian savara tlan hi an tum lut chur thina sava va chang reng hian ber thak tur an hungai ni ulawani tu mai chan ena anen to lawa bung hian huayemo veng tuemo anaya an ngai taringot mai ni kal masaber tur chu thing thunung keng chuan an chuak ta an kal chung hian nau pang deuh ho chu in buan te in suknor te an lo ti tira lal mola chuan an ho hlua thunga heti lai hian rol thara thing thunung da chu tlangwal pathum zelin zui ruin ramhuai liam kon thlen ma chuan an zui thina ramhuai liam kon atang chuan zo kham bung pui hi chu khua changin lan thei to wangin an zui ngai lawani rol thar rual thing thunung da ho chu an ron ho zela pol khat chuan ramhuai liam kon an han da thleng ama an hnung bera chuan ramte ta thian ho chu an chuak ve ta an khorol thara sapui maya chai ngamte an niawang chuan engin fiam nama ti to lovin an kal liam chu an thlir thup maya ramhuai liam kon lam chu an thlir thapa lalin leika puitlang sanga tang chuan lalpa chuan so le an lo lang ta katupa sakei maya chai ngam le a thiang te a han ti lura lal mo lom ho hu thei tur chuan meide paruk haron lang tawa wa chutian thireng lai chuan ramhuai liam kon ange mai chuan a ma kal ho thing thunung la deve ve chu anan chem wam nge ni aron al tatang taka meyal nu chuan meide paruk chuan zo kham bung pui lam chu an pan pheile ta hala mi pui chu an aw hlua an aw rian hian nge turani meide paruk chu an ron vai lap lawa zo kham pui bung lam chu meide chuan pan phei zela zo pui kholal mual chu tu ma tong zai rel anom lo zo kham pui lam chu an thlir thupa an meide chuan bung pui bula thlen chuan meide chu vai chek sok ang hian alanga meide panga chu a chek chuaya meide hun khatami chu aron alta hlua thunga walupa khama chuan zo pui khowal rol te u man ro wala to u kan naw te son eng boy nei mo zong an to kan nge yang a han tia lalpa chuan e khama langai chang o so an meide po alakim samo mi ba fa le ar pa hlui sen chu an dam rei ngai hleinem alo ti thunga chutia an thlireng lai chuan meide panga chuan meyal na hun pan khomin mei cher paruk in zui chuak diet thi an mu zui ngala mei cher paruk chuan bung pui chu awa thleng pheya bung pui ko nga chuan mei cher keng te chu an lo le mune ti turin a in zui chodam dama walupa khama chuan ehe aku nga an lo na ni mo ti pa chuan aron ku rai maya mi pui om ho chu an thom zui ta lua bung le ra chuan mei cher paruk chu an ron vai ti hriat tak hian a phekwal papa meide chu mun pakata in sui finin mun ngaya chuan al pelap lapa tuibur hom da thlengan thlireng nu chuan lalpa chuan chu chen an ti le anin hliam ani lo mo kan wangai ven do nem ni a han tia upadang te po chuan katlang wal ro khan walam mai te u an mun ngaya anom rei ta e mai aron tia tlangwal tele walupa khama ho chuan chuak turin anin siam ta chua an tum lai mek chuan thlan mol ko tang chuan ramte da chen ho nok thom chu an thre zui ta khatia ramte te chuak kha kar lawa thlan mol an thleng tha ramte chuan papui hlawem tin papui chu an zo ta papui hi rol thar thaw lam deu a buak uramte ngatinge sakei mein chaina khan ming shroi ve lo thing noi phom kol ve du sin ulai noko ta tur put ke breng hi kaning to lu tuk ti in alo chang da ya lai noko hi khon bol po fa ve tho ania ro te kola se pan soi ang chi ania a ho te jinga hian a in tilalin thing noi phom te a ai a putir chin hi alo nia tlan thanga chuan o papui min lo hri vat lo ni chu mole kan lo hruai dai to tur chela ni alo dia chutia an ti mol lai chuan thlan mol chu lo pen to kalma sa te thing thunung da chu an lo thleng reng to hi lo nia sang thanga chuan uramte kan ma kal te thing thunung da hi chem wam zelila
hồn huna kan ring thenga kan hồn kong anom viu pha ka waring ve atia ramte chuan sai lo lal tha nge nge rem hriat nei chu awan cha thin tak em alo tia an ma kal to ho thing thunung da chu chem nung zelin ram hoi liam kon chu an chuak chho don ta an bul vel nim kara chuan phun ri bul bul te rum hum thom te an thria an ni la chon enga vak ngai lovin an kal mia maya pa pu chu a hoi kol le rek thina an ni la chu an ti pa ngai ban san tum om mia lovin an kal pa ngai chuan an kal reng thunga ram hoi liam kon an thlen chho don chuan an bul nim kara tang chuan kan kon bak in ron pel chuan damin in ho to lawang in ma mi tiang kha chuan kan chhuat to lawang chu aron ti bula ramte chuan i hiau le ron ti boi cheu tum kan ni lawa bung kung bula thing thunung da mai tum kan ni kan tumin dal chuan in ta na poi leang ati ve chaka lian sanga chuan nak tuk jing chu tuk chuana heng ho hi mang o pa pui alo ti ve a pa pui chuan ole u lian sang ei chak am tak chu ni lo an hing watang alo tia midang ho chu an nui hama ram huai liam kon chu thleng chawin an thian te thing thuda chu an han chem al le a an bul vela chuan thomak tak ari sup maya sang thanga chu an ding chuaka kha karon kal le do ne angam fa chon min lo dang do nia mi pa fa le ar pa hlui sen chuan dam rei kan tum hlei nem a han tia an bul vel pikatang chuan huai o an ron ti supa kal an han siam le a khuwa chu an han thlira an thing thu ken chu an han voya khuwa mi te hmu tur chuan ramte chuan kalpa chuan mau ro chu voke thotin mai cher a siam lela an jing u ber ramte ti dan chuan midang te po chuan ron ti ve zelin bung ku an va thlen don chuan an ma chuan palian tak dum run mai mul thur mai le mel chezet thi alo ding run maya ron to ngai to su nung damin in kir to lawang alo ti khura ramte chuan papui i thing tu ken khan mai cher hi lo hal al ro ti in a mai cher ken chu papui a pe a midang po chuan an pe sapa kha keima ram chana zahira lu sari khai fa pa thingam lupui ni ngai chuan lo tol su ti pa chuan a ma palian tak mai ding thim muk maya chuan an vo tek choi maya chu pa chu a tre chuak tuar maya chu ti rual che chuan kha keima kap sang fa pa lian sanga ti pain lian sanga po chu aron zuang chuak ve hala pa pu ti lo chuan an thing thu kan chuan huai ho chu an vai tek choi maya pa pu pon mai pui chu alo nun lua mai pui enga chuan huai ho chu an tol bo zo ta an tlan chiat pa chuan kap sanga zahira an ti chul mai ni ramte te chuan an mai cher ken chu lain bung kunga chuan an lon chhota bung kunga tang chuan thil dum lian pui hi an far thlata sup maya an ni la chuan kharo le karon don cheu ne ti in an han au zuya bung le ra chuan lon chawin an mai cher chu an vai lau hnu chuan an tar ta ramte te chian hoin dal mol an thlen chuan khomi pui lo thup an hu chuan an mak ti chu an hoi ka hau maya walu pa khama chuan e khai kan pasal tha te chu tuma tukro lovin in bahan che pui thin tak em tuna chon thing noi fom chu in ol chiang to don hle mai pa pu pon thing noi fom ol ve don ta e alo tia pa pu lom lu tuk chu an kuk vaka chu mi lom chu mi pui chu an nui lua thunga pa pu chuan ulai nok i thing noi tur ka put sak to don lo chenia in thian hawa po min tel du lo kha tuna chuan usang thanga te bula chia kom to don tia ron soi chu zo pui walu pa le tlangwal ho chu alo thum huka walu pa khama chuan pa pui yu lai no chuan thing noi pu ve pe lovin alo put tir thin cheu mo aron tia pa pui chang tur ang zok chu asira ding ram te chuan midang hu lo tur chuan alo kheu zawa pa pui chuan a pukham a halu tuk ka pu chok thina lom aron tia walu pa le tlangwal ho chuan rol thar rol ho chu en thlak ru kan ngai ti hre thiam halin chu mi zan chang per den zan chu lim takin an hmang ral ta ni